Kristian sakhua kher pawh ni lem lo. Sakhaw dang betute hi ho nen vanram kan lut tlang dawn i tihna a ni ber em khalai kha? Aw, ni ber e. Hmun khatah Pathian huangah chuan kan lut vek dawn, vanram kan kai vek dawn. Tawngtaipui hi kan ngai reng reng lo va, englai pawha min entu leh min vengtu, min siamtu hianin ka nun dan zawng zawng hi a tir atangin a lo rel sa a. Chu chu ka hriatfiah tam leh ka tan hahdamna a ni mai a. Sakhaw lungphuma hi Bible, keini chuan Bible chu tehna dik lo thei loah kan ngai ta a. A chhunga ziak hrim hrim hi chu thleng dik tur, lo la thleng turah kan ngai hmak mai a ni. A dik lo thei loah kan pawm ta. Chutiang ang tiat vel chuan he sakhaw lungphum hi in pawm em, in ring em kan ti a nih chu. Awle, thlirtute RC Official Channel atangin chibai kan han buk thar leh vek chauh a, in lo dam tlang em? Hei tunah hian Pu B Lalthlengliana Pathlenga nen khan kan inkawm leh dawn a ni a. Part one lampang kha kan han dah tawh a, zanin atan hian part two kan ti tawh mai aniang chu kan inkawm leh dawn a, kan inkawmna hmasa te miten min lo thlir sak a ni tih kan hria kan lawm em em mai a, zanin a kan thusawi tur te pawh hi min lo thlir sak leh turin kan han sawm chauh a, tin vawinia an ni rin dan hi tam tak khan comment lamah te khan kan han hmu a, hetiang hi han tih chhuah tan pawh tha mani le han tih ang chi te pawh kha thil awm thei ni ten kan han hria a, amaherawhchu Zoramah hian kohhran hrang hrang za dawn kan awm a ni. Chung ho te chu kan rin dan te, kan kalphung te a inang lo nual a, chuvang chuan vawiin ni ah hian Pathlenga te kal dan hi a dik ber e, a dik lo e pawh kan ti lo a. Chuvang chuan kohhran hrang hrang, tih dan hrang hrang, rin dan hrang hrang a awm a, chung kan rin dan te chu kan inhriatpui te pawh hi pawimawhin kan hria a. Chuvang chuan zan inah pawh hianin Pathlenga te kalphung te pawh hi hre lo tam tak ah kan awm thei a ni. Chuvang te pawh chuan zan inah hianin a part two ang kan han siam leh dawn a ni tih te kha min han hriatsak turin ka han ngen hmasa cho a ni e. Aw engpawh ni se Pathleng chibai le. Chibai. Umm i dam tha em? Aw ka dam tha e. Aw a lawm awm e. Kan inkawmna hmasa lampang te kha i lo thlir ve zuai zuai ang. Ka lo thlir ve nual a. Aw. Comment te kha kan thlir a. Fak chu ka beisei hauh lo va, amaherawh chu kawng thenkhatah chuan Mizo tawng kan hman danah te min rawn fak der ve nual chu an awm a. Chu lovah chuanin kan sakhua hi mi tih ngai loh zawng tak mai a lo nih avang hian an hrethiam lo pawh hi awm ka ti a. An hriatfiah hunah chuan tuna ka lo puitlin hnu chuan naupang tih dan ka ban tawh. Ti ang deuh khan an harh ve ka ring. Aw, a ni e tiraw. Hei, a thenkhat kha comment ah te khan ka lo chhiar a, tawngtai pui an ngai hle mai te a han ti chauh a. Eng pawh ni se hetiang sawiselna te hi chu dawng thang kha in nia. Aw, chuvang chuanin i pawm thiam em engtinge khalai vel ah te kha? E, pawm thiam teh reng mai. Tawngtai pui hi kan ngai reng reng lo va, englai pawha min entu leh min vengtu, min siamtu hianin ka nun dan zawng zawng hi a tir atangin a lo rel sa a. Chu chu ka hriatfiah tam leh ka tan hahdamna a ni mai a. Chanchin tha kan tih tak pawh hi kan tana Pathianin a hna a lo thawh tawh khami kan chanvo kan hriat fuh leh mina min hrilh te pawh kha chanchin tha chu a lo ni ber mai a, chuvang chuan mi tih dan danah hian kei chu ka lungawi khawp mai. Umm a lawm awm e, a ni e, chanchin a tun hma eng a niang Thangkur ram party an din chho atang tawhin sawisel hi chu an ta ve reng ah hian an ngai tawh a, tiang vel chu an dinhmun a ni a, nih leh hei kal sual ah chu an ngai nasa khawp mai che a, ka ti ang e. Kan rin dan, kan thlir dan atangin khan kan han teh mai zel pawh a tur pawh hian maw? Chuvang chuan nangni lam atang pawh khan keini pawh hi kal sual kha kan ni ve tho lo maw ka ti kan ti a ni. Kal dan chu inang hlawm lo khawp mai le. Ni e, kan tehna hmun a zir a ni tiraw? A ni deuh ber e aw, kan teh dan a zir a ni e. Tichuanin Nia, kan inkawmna hmasa ah khanin thil tam tak han zawh hman loh te kan han nei a. Tin, kan inzawh hman zingah pawh han chiang tawk lo, han zawh nawn ngai, sawi nawn sawi nawn ngai te kha kan nei bawk a. Chung atang te chuan kan inzawt nawn leh turah han ngai ta ila. I a hmasa ber atan kan ti ang e, Lal chhungkua in nih lai niin kan hria a, khimi eng nge Khawi hmun nge ka hre ta chiah lo va. Chhan chhuahna khawpui. Aw, khami in Khaw ruh lian piah khian. Aw, khaw ruh lian piah aw. In han sual chhuah dan lai te kha thu ngaihnawm deuh deuh awm kan ring deuh a. Awm e aw. Aw, khalai vel te kha eng emaw tlem azawng bul tan nan min han sawi hmasa ta ila tha nge tiraw. Aw, khang kha Sangkazakua, Sawmkua, pahnih. Pakhat tih bawr vel kha ania maw? Chhanchhuahna khawpui kan din chhan a kha chu thahnem ngaihna avang a ni a. Tin, nunphung taimak inzirtirna te, rinawm inzirtirna te, kan ram hi intodelhna a chhanchhuah kan tum a ni. Tin, hei Bible-ah kan hmuh ang khan thawk lo chuan ei pawh ei suh se tih a ni a. Chu chu hna kan thawk anga, kan into del anga, taimak kan zir anga, thuawi kan zir anga, engkim aia upa te zah kan zir bawk anga, chu chu kan awm chhan a ni a. A hun lai kha chuan kan into del reng bawk a. Tin, kum kami awm kum phei kha chuan phur hrang khat buh kha kan thar a ni. Sipai ang mai khanin kan awm a. Tichuan kan ram mipui te leh kan thalai te hnathawhna chang hre lo lehkha zira awm awl ringawt emaw nu leh pa thawh sa ring emaw ruihhlo ti ringawt tih tam tak an awm a. Chung ho zirtir nan chuan hma kan la a, kan ram hmasawnna tura hma la kan ni a. Chu chu kan luh chhan ber a ni. A nih chu. Chuan khalai khanin hei Zoram hmun hrang hrang atang khan inpem khawm ruih ruih a an tam khawp mai a, school tha tak tak te an din a an tih chu kha kha dik em? Aw sikul kan din a, chumi kan chhanchhuahna kan tih hma khanin sikul chu thingsul thliah daiah khian kan din na zawk a. Tah chuan chumi kan din rual rual chuan kan tih zawh hmain chhanchhuahna khawpui kha rilru a lo lang leh a, kha kan din rual a ni deuh ber mai. Sikul kha chu kan din hmasa hret a nih chu. Chuan sikul chu kan dinna nia zirtirtute pawh kha hlawh nei lovin voluntary a in an thawk a. Tikhan theihtawp kan chhuah a, Kan sikul pawh khi khi tun thleng khianin ih a bial ah ah chuanin ih a a ber kaite zinga mi a la ni a. Tuna sorkara a luh hnuah pawh khian thingsul thliah mi phei khi chu sikul tha leh ih naupang ngah kan la ni. Dai pawna awm chung khian naupang ngah ber kan la ni zel mai. Aw, a nih chu lawmawm hle mai. Tichuan a ni leh kha mi chhanchhuahna khawpui kan han tih kha ih engtin nge Zoram hmun hrang hrang kha inpem lut ruih ruih a, tichuanin in engzah nge engzah nge khalaiah khanin han cheng cheng hman chu tih leh engtik chhung vel nge khalaiah khanin awm hman? Kan awm rei lutuk lo. Kum in kha 30 40 vel kan awm a. Tin a thente chu chhungkua pem lem lo. Nupa rek emaw tin a mal deuha pem te pawh kha kan awm a, khua ve tak chu kan nia, village council te pawh kha a ding ve hman a, kan awm rei lutuk lo. A nih tak chu. Nia khalai vela kha sawi kha awm deuhin kan hria a, chuvang chuanin hriat chian kha kan chak deuh a, kan zawt hmasa che a nih chu. Tichuanin Bible Kha atang khan han lut ta ila. Mahni pawh khan kan sawi thuak thuak a, amaherawhchu a chiang tawk lo thil te kha la awm avangin Bible in hman hei Bible ringin kan ti phawt mai nge hmasa chuan hun rei tak in lo hmang tawh a, in lo tuipui ve em em tawh a, te pawh kan ti ange tuipui ve, in lo vahvaihpui ve nasa tawh a, chang than ve nasa tawh a, han duh zual lai deuh te pawh hei nei ve ten kan ring a, nei teh reng mai, amaherawhchu Engtik emaw atang khanin kha lampang lo khan Pathianin in rilru lo her sak chauh a kan ti ange. Tikhan in han kal chho a, khalai bawr vela kha engtin nge min han hrilhfiah deuh la tha nge aw khalai Bible in han paih thlak chhoh tan dan vel lai a kha. Aw hei ania Bible ah hian thu tha tak tak a awm a, a hran a vai a han hnawl ngawt thu chu a awm lo a, amaherawhchu Bible awmzia hi kan hriat angin tawng leh chhawn atanga kan lo hriat ve a ni. Tin, Bible awm hma hian Pathian thu chu a awm tawh a. Tin, Bible hi a ziaktute hianin hetiang tak hian an ngaisangin nakin zelah hian thurinpui berah an hmang ang tih ringa ziak pawh an niin a lang lo. Tun thleng hian ziak hlui te an la lai chhuak a. Tichuan, Hei kohhran hrang hrang te pawh kan pawm chin a la in ang lo a. Chuvang chuan hnam dang a tawng leh hrang hrang a lo awm a, a parallel bible hial a lo chhuak ta a nih hi. Tin chungah pawh chuanin kohhran hrang hrang hianin ka hriat dan chuan lehlin ah te pawh hian duh bik zui deuh bik an nei niin ka hria a. Chuvang chuan hei hi e khai hnam dang tih dan ngawta inzir ni lovin Pathian hi keimahni zingah Mizo fate ah hian a lo inpuang ve a, chumi ring chuan kan pi pu te kha an lo kal a, za em em in khua, khuavang, khuanu tiin khami tel lo khan engmah an ti ngam lo a ni. Chuvang chuan kan pi pu te hian Zofate nunphung in awih tleina khawp, Zoram siamna khawp tih leh hemi kan khua te pawh ram te pawh in awih tleina khawp leh chawmna khawp, hmasawnna tling khawp Zofate na kan zir sen loh i ti zawk mai ang. Khatiang kha an lo nei reng mai a. Chuvangin hnam dang tih dan leh mi tih dan zira kal ngawt tur kan lo ni lo tih hi kan hmuh chhuah tak avang hian keimahni thuchhuak leh kan pi pute atanga Pathianina a lo hruai dan leh a lo enkawl dan kha la zawh kim loh kan la ngah lutuk a, la zui kim loh kan la ngah lutuk a. Chumi chu hei yma te pawh hian kha Kan pi pu te nun sakhuana an lo ken leh ai upa zah thiamna te, tlawmngaihna te khang kha a reh mai ang tih an hlau a. Sakhua ah chuan an ngai kher lo pawh ni maithei a, mahse kan pi pu te nun lo hlut zia leh sakhuana an lo hman that zia leh siamtu an lo zah zia kha a reh hlauin zirtirna laimu berah chuan yma te pawh an la hmang a nih hi. Chuvang chuan hnam dang tih dan leh mi tih dan copy kher lova tawng leh chhawn kher lo hian kan hnam hi Pathian malsawm leh Pathianin a siam hnam hnam thlan nunna lal hnam tih tlak kan lo nih avang hian he thu Kei pawh he thu hmu fiahtu ka lo nih avang hian chu nun chu tunah hian ka hmang chho ta a ni. Umm, a nih tak chu. A nih leh, tute rin tur atana nge ni ta ang le Bible-a kha kan ti a nih chu? E, Bible hi rin tur a tih hi ka la hre ve lo va. Bible rin tur ni lovin, Bible hi tute tana rin tur mah a siam ni lovin, Mi zawng zawng hi Pathian ringa nung kan ni a. Amaherawh chu Kristiante chuan Pathian ringa an nung a nih si chuan Bible-a thu tha chu an pawm anga an zawm tur zawk a ni. An rin tur chu Pathian a ni a. Pathian avangin Pathian thu anmahnia an hmuhna angin a ziaktute hian an lo ziak ka. Chu chu Kha kha rin tur ni lovin a Pathian an rinna avang khan thu tha an hmuh leh an hriat te kha chu an awi anga an zawm thei ang chu. Tute rin tur atan mah zia ni chuang lo. A duh in an pawm anga, a duh in an pawm lo mai anga tih ang tiat deuh a ni thei em em. Thenkhat ten awi an duh a, thenkhat in an duh lo a, awi lo mi an thin ur a thih hla ang deuh kha a ni ve ang chu. A nih tak chu. A nih leh Bible thu hrim hrim a kha kan ti leh ange. Khalai khanin kan la sawi chiang lo deuh a, Bible thu hrim hrim a kha entir nan thuthlung thar leh thuthlung hlui te kan nei ta a. Bible thu hrim hrim a kha kan paih vek nge? Tin thuthlung hlui bik a kha pa hun bik a te kha kan pawm ve tho em tih lai kha nih chu. Pa han tih chuan pa chu Pathian a ni mai a, hun hi kan then ve chuang lo a keini chuanin. Tin Bible zawng zawng hi paih chi a ni lo a, thu tha hrim hrim a hi chu Aesop-a bu pawh kan paih chuang lo va, ih mithiam pakhat chuan ti hian a ti a, sex bu ah pawh hian thil tha tam tak a awm a ti a, chuvangin a lehkhabu hlawm thawp leh an tawngkam zawng zawng a kha paih chi a ni lo va, thurinah kan hmang lo a ni keini chuan. Aw, chuang lo a thu Bible chhunga a tha kha chu nangni pawn zawm tur atan in duh tho tihna a ni ta a ni, tihna a ni ber em? A kha kha zawm an tih ah chuan aw I thu tha hi chu tu pawhin rawn sawi sela, hetah misual pawhin zungawl vei pawhin rawn sawi sela, thu tha kha chu thu tha ni mai. Bible a nih avang emaw nih loh vang emaw ni lovin thu tha chu thu tha ni mai. Aw tichuanin hei sakhaw lungphum kan hmu theiin kan ring a, tah hian hei Bible tiah zet zawn chu ni tho nak hian Bible rin nen maw rin nen han ti deuh kher a nia chu chu hei sakhaw lungphum a nia tah hian hei keipawh present te ka dawng a ka lawm hle mai a nakin a uluk tawkin ka la chhiar turah han ngai ila ih hei hi a ni a tichuanin helaiah hianin a nih leh hei hi kan hmanzan khan kan inzawt thuak tawh tho na chungin kan zawt nawn leh che. Ah ngai min ngaihsak ta la. I hemi sakhaw lungphuma hi Bible keini chuan Bible chu tehna dik lo thei loah kan ngai ta a. A chhunga ziak hrim hrim hi chu thleng dik tur, lo la thleng turah kan ngai hmak mai a ni. A dik lo thei loah kan pawm ta. Chutiang ang tiat vel chuan he sarkhaw lungphum hi in pawm em, in ring em kan ti a nih chu. Chutianga tehna dik lo thei loah tura ziak kan ni lo va, chu ka sawi tawh ang khanin mimalin Pathian thu kan dawn anga ziak chhuak kan ni mai a. Ka thianpa dawn ang khan ka dawng kher lo thei. Chuvang chuan sa tehna dik lo thei lo angah chuan kan ngai lo a, dik lo thei a ni, mihring ziak a nih hi kan chiang a. Chutiang bawk chuan Bible hi Pathian ziak ni lovin mihring ziak a nih hi kan chiang a, a hawrawp te pawh tisual pheng phung thei. Tin, hmana leh lin tawh kha hmana far hnai kha tunah chuanin Alcatraz te pawh lo ni leh daih tawh in ka hria maw? Chuvang chuanin kha kha dik lo thei lo han tih dawn khan mihring ziak ka nih hi kan chiang a, Pathian thu mimalin a dawn ang a ni tih kan chiang a, chutiang ang em chuan kan pawm ve lo a ni. A nih chu. A khalai kha chu chiang tuin kan hria a. Tichuanin a khalai kan zawhna bikah khan kan duh tawk anga dangah kan kal leh rih mai ang a. Hei keini chuan Lal Isua min chhandamna hi keini chuan kan ring a, kan vang luhna turah kan ngai hmak a. Chutiang khawp chuan kan ring a, kan pawm a. Chhandam ni ve ni lo te phei chu vanram pawh lut leh lut lo turah kan ngai ta a. Chutiang ang deuh chuan nangni pawh khan Lal Isua min chhandamna hi in ring lo, in pawm lo niin kan hria a. Khalai in hmuh dan laia kha in rinna in pawm si loh chuan engtin nge ni ta ang, vanram chu kan luh thei ang, vanram chu in luh ve thei ang ti zawng khan kan zawt tawp mai teng che. Aw aw. Keimahniah hi chuanin min siam tir atang khan chatuan ram kan tih vanram Pathian hnenah awm sa in kan lo piang a mi ni. Pathian lak atanga Pathian hnen atanga bawhchhia a pen san a hremhmun a kal tura awm lai hun hi kan neih kan hre lo a, kan nei lo kan ti tawp ange, kan nei lo va. Amaherawhchu Isua chungchanga min zawhna chu A chhandamna chungchang kha a tawngkamah khan a chiang riau zawkin ka hria a. In thinlung mang ang suh se, Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u, a ti. Chu Isua chuan mi zawng zawng kha Pathian ringa nung an ni tih a hriat sak a ni. Kei pawh mi ring ve ro a tihna taka kha chu Pathian ringa nung an nih leh a bul an bul tanna pawh Pathian a ni a, chu chu an nunna a ni. Chu thunung chu Isua khan a rawn sawi a, kei pawh mi ring ve ro a tihna chhan taka kha Pa ah nunna in nei a, Pathian pawh in ring a ni. Ka thusawi chu pawm rawh u. a tihna a ni a. Chu tak chu keimah a kal lo chu tumah pa hnen an thleng ngai lo a tih chiah pawh kha amah kha pa tirin a awm a, pa ah a awm a, pa nen inzawm tlatin a awm a. Chu nun Isua nun zawka kha keini chuan kan nei ta a, kan nei ta han ti la, kan hre fuh ta a. Chu chu mite pawhin chu nun chu in lo nei a ni tih a hrilhfiahna kha an thinlung an ngaihtuahna leh an tisa thleng khan thlamuanna a siam sak. Thlamuanna ka hnutchhiar chu a tih tih chiah pawh kha pa hnenah nun an nei a ni, pa ah chatuan nun an nei a ni tih a hrilh chiah kha thlamuanna a hnutchhiah chu a ni ta a ni. Chu chu hemi kan hring hriatna hi a pawimawh em em mai a ni. I thusawitu pakhat ka ngaihthlak kha a sawi thiam hi ka ti riau mai a. Pu Muansang, Reverend Muansang kha sawi thiam a hming te pawh an sawi mai ila. Mi pakhat khanin lunghlu huan a nei a, tle sur sur e tia dah tha a, ani khan lunghlu huan a nei tih kha lo hre lo va, mi pakhat a va leng a. Lunghlu hmun a lawm i lo awm ringawt le a ti a, chu a awmna hlut zia kha lo hre lo a, a hriat kha chuan a lawm ta em em mai a. Chutiang ang deuh chuan pa hnena kan chen leh pa ringa nung awm che engkim kan tih kan hriselna te, kan ei in tur, kan boruak dawn zawng zawng te, kan pen pian leh murna thlengin tin nakin hnu a kan awm dan tur thleng hian pa enkawl leh pa ven Ama hnena nung awm che a tel lo awm thei miah lo kan ni a, chumi a kut ata engmahin min la sawn dawn lo a ni tih heng Bible a ziak te a tha lutuk. Mahse, Kristian zingah hian. A takin hi kan hlau em em mai a, kan that leh lo takin tiang kha keimahni duh a lut a chhuak leh ang te hian sawina hi a awm thin a. Mahse, thinlung in thinlung mang ang suh se a tih te kha a rinawmin a tha a ni kha kha awih mai se langin Isua duh zawng khan awm mai zawk se langin Kha kha pawm lo chi pawh a ni lo. Pathian in ring e a tih kha keini pawn chu chu kan sawi chu a nia. Nunna lal hnam kan tih chhan taka pawh kha Pathian ina hnama a din leh a mi hriat te in nia. In thlarau in nunna chu tisa nunna leh thlarau nunna kan nei a, kha kan thlarau nunna kha pa pa in a kawl tlat a, chu chu lo thlamuanpui rawh u Engmah hlauh tur a awm lo ve tia kan sawi khan an thinlung leh an ngaihtuahna kha kan ven sak a, chutah chuan kan chhandam a, Isua pawn chumi kawngah chuan a chhandam a nia hun lai mite kha. Isua kha tun hun laia lo awm ni phei se chuanin kan lal hnam nihna hi mi rawn nem nghet viau in a rinawm a, a Mizo te pawh lo ni mai thei a, mi pakhat phei chuanin ka nghawng kawl hi bar ru, ka nghawng kawl chu a nuam a, ka phur pawh zang a ni a ti avangin Mizo lo hi nghawng kawl nei kan awm lo a, Isua hi nghawng a mi Mizo a ni chiang a tih phah nghe nghe. Chuti chu Lal Isua kha tun hunah hian lo thleng ve, lo awm ve ni ta sia chuan Lal hnam A nih ngei chu a rinawm a nih ber chu tiraw? Lal hnam sa a lo piang zawk mah mah kha nia maw? A neitu pa nih zawk a pawn. Thlarau thianghlim lak atang a lo piang a nia. Lal hnam dik tak alawm Isua kha. A nih chu. A nih chuan a nih leh khalai khan zawh belhna. Lal Isua a lo piang a fapa chu a awm ngei a ni tih kha chu inpawm a inring tho tihna a ni thei em kha kha? Ring tho ve fapa chu ni e, kei ka lo pian pawn fapa in ka lo piang alawm. Khalai kha chu nia. han duh tawk dawn ta ila tiraw hei zawhna dangah hian han kal leh mai dawn ta ila tha in kan hria a tichuanin hei mihring chu kan thih chuan eng nge niang thih hnu ram hi kan han sawi ta a mahse bible ah te hian chutianga chiang taka ziahna a tam lo em em mai a ih hmanzan khanin a vanram lampang te pawh kan sawi thleng tho turah a ngai la hremhmun Miin chhandam a nih si loh chuan nachin kan sawi khan Lal Isuan min keini rinna ah chuan kan piang e. Lal Isuan min chhandamna ah hian kan pawm a, kan rin loh chuan hremhmun tla turah kan inngai ta a. Chuvang chuan hremhmun hi a awm lo kan ti niin ka hre bawk si a, khalai kha khawngaihin hremhmun a awm loh chhan a chu min han sawi fiah sak ta la a tha nge. Hremhmun chu awm teh reng mai. Mahse tehkhin thua Lazara leh mi hausa thu anga hremhmun leh vanram inkawt an reng inbe phak ang kha chu a ni thei lo hrim hrim ta a. Chu chu tuna Bible-a lo lan dan ang kha chuanin Lazara khan ka kut a kut zung hmawr tuiah chiah sela ka ka hi ka lei hi a sa em a ti a, vanram leh hremhmun kha khatia inthenawma in auh phak ang kha chu Suangtuahna mai leh tehkhin thu mai a ni. Tuna kan dam lai hian thu taka Pathian in ring e a tia kan rin Pathian hrechianga kan nunna thlarau Pathianin a kawl a, engti kawng pawhin a hnen atanga chhuak thei lak theih kan ni lo tih hrechiangtute nun leh ka kai angem aw kai lo angem aw tih nun chu hla tak a ni a. Tin, chu mai bakah Hremhmun chu kan dam lai hian min a thil tih lawmman chu a hmu vek a ni. Mitin an thil tiang zel lawmman ka hnenah a awm tih chiah pawh kha vanramah tuna khawvel piah lamah hian vanram kan tih angah hianin kan suangtuahnaah hianin Kha lawmmana kha, kan thil tih ang zel lawmmana kha hmu ta ila vanram hi a nuam dawn lo reng reng a. A then chuan an hmu chhah viau ang a, a then hi chuan a rawngbâwl tha deuh leh nun uluk deuh te kha chuanin an chan kha a sang a, lei ai maiin a hrehawm dawn a ni. Chuvang chuan chanvo hmun khat kan ni a, leilungah hian min thil a tihsual chuan zel a tang ang. Min tual a thah chuan zel a tang ang. A thah pawn that ve mai ang. Tin, an thil tih mawh, leilunga an thil tih mawh kha anmahni in an seng hman lo a nih pawhin an thlah te hian an tuar thin. Chu chu leilung bakah hian hremhmun a awm lo. Thih hnupiah rama hremhmun kan sawi ang kha chu a ni lo tihna a ni maw? Aw, suangtuahna mai a ni. Nia, Kha kan thu ah khanin tlem a han belhchha leh sawifiah duh na ka nei a. Isua kan sawi ta sa sa a, Isua chu Thlarau Thianghlim laka piang tih hi kan pawm theuh awm e. Chuan keini pawh hi mipa in a duh zawng a hrin kan ni lo, hmeichhe duh zawng a hrin kan ni lo a. Kan duh duhin fa kan nei thei lo a, fa an nei thei lo va, tichuan Pathian thu a lo piang kan ni a. Pathian chu Thlarau Thianghlim a ni. Pathian pian tir kan nih avangin hemi kan mihring lo pianna pawh hi Pathian pian tir kan ni a, Thlarau kan neih pawh hi Pathian min pek tho a ni a. Chu Thlarau Thianghlim lak atanga lo piang kan ni a, englai mahin sual sa a piang kan ni lo. Ua. Chumi rual chuan sual sa a piang kan ni lo, Thlarau Thianghlim laka piang sualna nei lo, mi thianghlim a lo piang kan ni. Chu chu kan thlarau a ni. Kan tisa hi chu engti kawng mahin felfai Sualna nei lo, thianghlimin a awm tak tak thei lo. Tuin emaw mi lo ngei viau thei, ka tawngkam khat avang pawn mi lo ngei viau thei, hei chu sual tak tak a ni, te pawh min lo ti mai thei. Kha vangin, kha chuvang chuan tunlai tawnga perfect an tih ang hi chu mihring piang thar eng ang pawh ni rawh se, sakhaw mi eng ang pawh ni rawh se, Pathian mi ruat leh Pathian mi tirh eng ang pawh ni rawh se, mihringa fel eng emaw kai miah lo hi chu tumah an awm tak tak lo. Chuvangin khami lam kha Pathian a tum ber a ni lova, kan thlarau ama hnena awm Thlarau Thianghlim laka piang kha chhandam a ngai hran lo a. Kha kha Pathian in a vawng tlat, a kawl tlat a ni. Thianghlim sa piang kan ni. A ni. Chu khalai khan nih leh zawh belhna ah chuan a nih leh hnam dang te kan ti ange. Hnam dang te hei Mizo ni lem lo pawh hnam dang kan lo tam ta a. Pathian rinna ah kawngah khan Pathian chuan hei min lo tute pawh a siam te kan ni. Kan ti dawn nge A siam hnam dang ho khi chu a siam a ni ve lo kan ti dawn nge tih lai kha kha lai kha Pathian a duh taka siam te vek kan nih si chuan anni pawh kha vanram kai tur chu an ni sa nghal mai tho lo em tih lai te kha zawhna awm theiin kan ring deuh a nih chu. Aw, Pathian mit leh Pathian rilru hi keini hi chuan Pathian aiin mihring hi chu kan lo zim vek ta. Kan ramah pawh hian han ti ta ila Kohhran hrang hrang a awm a, chang duhthlan kan nei vek a, a then Baptist hnimphum a lo ni ta, a then lu ah a lo ni ta, a then puanzar hnuai an lo ni ta, chutiang nei lem lo pawh chu an awm ta a, a then chu Sabbath serh ta a, a Sabbath ah pawh Adventist a la awm leh ta zel ta. Khatiang ang khanin Kan kal dan hi chu kan in awih tawn lo pawn lang tein kohhran kan inzawm khawm a, a thuk zawngah chuan ih kan biakin bulah hian biakin rawn sa ve se tih ai mahin kan hu phurh ru deuh thum a ni. A nihna takah chuan vanram kai ho kan tum lo a dik chiah ang chu chu. Chumi chu a nih avang chuan Chu chu Pathian rilru a ni lo va, Pathian rilru zawkah chuan Kohhran a ni emaw, hetah ringlo mi kan ti ang emaw, khang zawng zawng kha a duh taka a siam vek ang khata siam kan ni a. Tunah hian Mizo te ngei pawh hi Isua kan hriat hma daih khan kan lo awm tawh a ni. Hla pakhat phei chuanin ka dawn ngam lo hmangaihna khua var hma fam zawng chu ti nghal a ti nghe nghe maw? A chhan chu Isua chanchin leh he Kristianna lo thlen hma a thi te kha eng ang takin nge an awm ang a ti a ni. Kha kha Pathian hian boral tur leh chhandam loh tur, hremhmuna kal tur a lo siam teuh a nih chuan rintlak loh Pathian, Pathian a tak a nih kan ring tlat. Chuvang chuan hnam zawng zawng hi ang khata siam, a duh taka siam kan ni a. Ang khat vek kan ni. Chhandam leh dam loh thuah hian thliar tur kan awm lo. Chu chu Pathian rilru a ni. Chutah chuanin nia han hriat belh leh han sawi belh ngai kha awmin kan hre ta a. Keini chuan hnam dang kan tih a bikin hei Hindu kan han tih ho te, hnam dang kan hmuh theih mai ho zingah pawh anni hi chu hremhmun tla turah hian kan han dah lian sa nghal em em mai a. Chuvang chuan anni ho kha nen khan a nih leh keini ngaihdanah chuanin a vanram kai ho turah kan inring ngai lo reng reng mai a. Chuan anni ho nen chuan kan lut ho dawn tihna chu a ni ta mai em i sawi dan atang chuan. Nia, a chu chu mai pawh a ni lo. Nangni Kristian rin danah chuan. Ka pa, ka pa mi ti za zawng chu vanram an lut tawp lo ang te la ti leh nghal a maw? A Kristian zingah pawh khan la inchhawk leh teuh mai ni, Isua ring zingah pawh khan. Tin, Bible atang bawk hian lo sawi ta ila, tute nge milem bia a, tute nge mi a ringtu dik ni a tih kha kan ramah hian kan rama Kristian te pawh hi enge an nih duham chu milem bia a ni a ti ta a ni. Tin, tangka sum ngainat chu sual tinreng bul a ni a ti bawk a ni. Kan ram hi han thlir ta ila Kan duhamna avangin kan ramin hma sawn thei lo a, development a thang thei lo va, kan intodelhna tur ang chi te tin development a sum reng rengin a nih tur angin hna a thawk pha lo va, mipui kan phun sup sup a, duham chu milem biakna a ti avangin mi duham tin tun hma deuh atang tawh khan Ih, vai ho leh hnam dang kan tih ten char tin tling deuha an zai lai khan Kristian char tin tih kha lo chhuak a ni. Chu an duham vang an lo ni ta a ni. Kan duham vang a ni ta a ni. Duham kha milem biakna a nih si chuan milem bia kan tih te nen hian enge kan danglam chuanna. Tun thleng pawh hian ka la sawi duh chu ih hei Mi thenkhatin, A, chini ka ngeih lo, kurtai a ni ka duh ni, an ti a. Tunlaiah kurtai an han ei a, chini an seh an seh ta mai ni. An kurtai herah khan chini kg eng 20 30 an lo telh ta. Chini ei thei lo nia inhria ei duh lo khan chini an seh an seh ta mai ni. Chu chu Kristian kurtai kan ti leh zel dawn emi? Kha kha kan duhamna avang leh tangka sum kan ngaihnat avanga thil lo awm a nia. Bible chuan kha kha a hnawl ve tho mai ni. Heta milem bia kan tih te nen khan enge kan danglamna? A eng kha nge milem biakna awm bik? Tin, vai ho leh hnam dang Kristian ni lo te hrem hmuna kan hnawl vek dawn chuan nichina ka sawi tak ang khan Pathian hian enga tinge hrem hmuna kal tur hi a siam teuh? Pathian ngil nei lo tak, Pathian aa tak, Pathian sual tak te pawh kan ti thei ang chu. Hrem hmuna kal tura siam teuh chuan kan hrilh seng si lo a, hrilh mai la an awi seng bawk si lo a. Chuvang anmahni zawn theuh a, anmahni atanga Pathian kohna leh Pathian aw an hriat anga nung ve tur mai an nia. Tin, mihring mihrinna phei chuanin Vai ho te hi an bel chiang ila, a hnam dang pawh ning vai kan tia kan dep a nih avanga lam mai ka nia. Kan tluk loh hi an tam em em mai ni. Hei TV ah te pawh kan han hmu a, homeless an han buaipui dan te pawh kan hmu a. Hetiang em hi chu Mizoram chhungah pawh a la awm lovin ka hria a. Chuvang nun dan tur Mizoramah hian lo kal Isua kha hring hran hian lo kal ta se chu a hei hi chu intih dan hi chu ka zirtir dan chu A nih chiah lovang a te pawh a rawn ti mai thei a ni. Chuti chuan a nih leh khalai i sawi hmangah kha chuanin hnam dang sakhua, Kristian sakhua kher pawh ni lem lo, sakhaw dang betute hi ho nen vanram kan lut tlang dawn i tihna a ni ber em khalai kha? Aw, ni ber e. Hmun khatah Pathian huangah chuan kan lut vek dawn, vanram kan kai vek dawn. Hemi kan tisa hi a kai lo vang a, kan thlarau Pathiana chanvo min pek, thlarau min pek a kha. Amah atanga chhuak thlarau thianghlim laka piang vek kan nia, chumi chu vanram kan kai ho vek dawn. A nih tak chu, chulai chu nia, zing khan ka zawhna kha a ni deuh ber ta a. A nih chu khalai khan zawh belhna lo awm leh thei ta chu. Sawi leh sawi hnu, ringtute Kristian intiho chu bik takin theih tawpin kan dam chhung niin Pathian lawm zawng, duh dan zawng a nun tumin kan bei a, vanram luh ngei pawh tumin kan bei ta a. Mahse anni Pathian pawh hre lem lo mahni duh dan dana nunga awm ho te nena vanram an lo lut ve dawn tho a nih chuanin keini theih tawpa lo beitute tan khan a va thanat thlak dawn ve tih te tin enge lo thatna Theih tawp a lo that a, that lo chhuah te kha a tangkaina awm ni ta ang tih te kha han ni ta se la. Tin chu mi piah lamah ching khan i sawi tawh a, i lawmman chhe thei tawh lo tur hmu turin vanramah He he leia theihtawpa kan beihna lawmman chhe thei tawh lo tur hmu turin vanramah lawmman dawng turin ka lo inbuatsaih mek laiin vanram ni loah he leiah hian i lo ti leh bawk si a, khalaiah kha ka buai ta deuh a ni e. Nei chin khan nia ka han sawi nual a, vanramah chuanin kan thil tih ang lawmman hi hmuh tur ni ta sela, kan thih hnupiahin hmuh tur ni ta sela, kan lawmman dawn kha in ang dawn lo lutuk a, vanram kha nuam chuang dawn lo tih te pawh ka sawi kha maw? Kha kha a ni ta a. A hlu teh reng mai, tunah hian kan thiante hnenah kan thu hmuh ang te, kan thatna te kha kan zar an lo, khami anga kan nuna kan mihringpuite leh kan chenpui ran te pawh, nungcha te pawh Khang a thatna tinreng kan lan chhuah tir khan kan zar an lo zo ve dawn a ni. Chuan leilung kha an tan van angin a lo awm ve dawn, a lo nuam ve dawn a ni. Chu chu nun that a pawimawhna a ni ta a ni. Mi i tanpui chuan ei tur nei lo i lo pek chuan Min e an lo tlai puar anga, silhfen nei lo i lo pek chuan zan an lo mu lum veng a, an lo lang mawi veng a, kha kha a lo thatna leh a hlawkna chu a ni ta. An dam laiin an tel dawn alawm. Chumi lukhawnga chu nangin i lo tel ve leh dawn a, e chumi chuan mi tanpui a, chu chuan mi mipui a lawmawm khawp mai, a fel tak tak a ni tih lawmmana kha an pe dawn che alawm. Tirhkoh Paula pawh Tun thleng hian Tirhkoh Paula chuan chuti chuan a tia tia kei mi zirtu ni ro a ti tih thlengin kan sawi ta a ni. Chu chu tunah hian Lal lukhum kan bel mawlh mawlh a ni. Chu chu he khawvelah a ni. Vana a ni lo. Lal lukhum kan bel mawlh mawlh a ni. Vana pa pawh tun thleng hian Lal lukhum kan bel mawlh mawlh. Aizawl khawpuiin Mizoram sawrkarin Lal lukhum ropui tak a bel chu Vana pa Hall Aizawl hmun laili berah a nia. Tin, veng tinin YMA-in Vanapa Section. Khatiang khan Vanapa kan sawi rual rualin a finna leh a tha a thatna a tlawm ngaihna kha kan sawi bang thei lo. Chu chu leilunga kan dampuite leh kan thih hnu thlenga leilungina a lo chhawr kan thatna leh Pathian atanga chhuak kan nih zar an lo zo nia a nia. A tangkai lutuk. Tin, milem bia mahni duh dan dana nung kan tih hi an lo ni mai bik lo. An lo fel hlawm lutuk. Chutianga milem bia kan a duh duh dana nung kan tih hi han zin zau deuh ila hnam dang lo fel zia leh an lo that zia hi mifing zin zau te chuan an hre khawp mai. Mizo te chu tunah hian kan pi pu tena an sakhuana leh an aia upa te thu an lo awihna khami an lo kal phung a kha kan kalsan tawh a, aia upa zahna pawh kan nei tawh hek lo. Tin, nichina kan sawi ang khanin ih Pathian thu kan tih leh kan biakin nun leh kan politic nun te kan ti danglam daih a, upa te pawhin tute kan sawina bik ni lovin party dang an nih chuan sawichhiat kan hreh lo. An nun hlui emaw, an nun nih lai mek emaw, a chhe thei ang ber a mi puh hi kan hreh lo tlat a ni. Kha kha a hminga Kristian nih ri ngawt khan eng nge awmzia a nei a, Kristian nih loh khan eng nge awmzia a nei. Pathianah chuan, Pathian mit leh Pathian rilruah chuan ang khat vek kan ni tih kha kan sawi nawn leh a ni chu. Helai khan hremhmun kha kan han sawi a, hremhmun awm lovin Pathian chuan a duh taka siam ama ang chhung atanga a din te kan nih vangin a tu te pawh hi vanramah kan lut dawn a ni tih kha kan thuthlukna chu han ni phawt mai sela. Chuan vanram a kha engtin nge khalaia kha vanram chanchin a hi Bible ah pawh hian sawi tur hi hmuh tur a tam lo khawp mai a. Chuvang chuan engtin nge vanram a hi kan lo suang tuahna kan lo hmuh dan a kha mi han hrilh hre ve leh hrim hrim la tha nge? Nia, vanram chungchanga hi hmanah fiamthu deuhin kan sawi a, thlan laihna mi pakhatin kan unau thenkhat te nen khan mi cho tua khatia mi inhnial tir khan tum deuh a, kan unau UPC kha a nia. A kei chu vanram chanchin hi chutiangin ka hre lo. Salvation aw UPC in larna chuan vanramah chuanin tawng hriat loh te leh khuangte leh lamin amah chu fak ro an tia, khuangte leh lamin an fak luai luai mai a. A Salvation pa khan a tukah inlarna a hmu ve a, a aw sipai hote lalpa an tian au thup thup mai a, ngawi teh u sipai hote lalpa tiin au thup thup mai sia. Leiah chuan kohhran hlir an ni si a, sipai chauh kha vanramah an kal dawn emawn le, Bible khan en chiang leh teh u an ti a, a han enah khanin kohhran hote Lalpa tih ai khan sipai hote Lalpa tih vek mai kha a lo ni a an ti a, pakhat chuan vanram kawt chuan han thleng a, a tia kha tia UPC ho Hei ngatinge Paula lo duty a tia lo. Paula lo duty a. Ngatinge ka pu i dawhkan hnuai lehkha hi a va tla hnem em em ve a ti a. A kha UPC in vanram kai an rawn dil na nia tawng hriat loin an ziak a ka chhiar thiam lo ka pending alawm le a ti a tih thu ka fiamthu khan ka sawi a. Kha kha a nih avang khan I mihring ten kan suangtuahna ang leh kan kohhran kalphung anga vanram kha hmu kan lo ni tih han sawifiahna mai mai kha nia kan suangtuahna vek a nia. Tuman fanga lo let leh hi an awm lo va. Pathian Pathian a awmna hmun tin van a ni tiang deuh khan hei hi kan ngaihtuah leh kan hriat chian tur hian min ti lo a ni. Amah Pathian awmna apiang kha vanram a nia, chutah chuan kan awm dawn a ni tih hriat kha a tawk a ni. A bak ngaihtuah tur khanin i zirtirna a awm thei lo. Pathianah nun kan nei a, chu kan nun kan thlarau a chu Pathianin a kawl a, Kan thih hnuah he tisa hi chu leiah a tawih ral anga a tho leh tawh lo vang a. Kan thlarau, thlarau lam taksa, lei lam taksa awm a tiang khan kha kha tho leh kan tih ah hi chu a nia Pathian kiangah Pathian hnena awm tur chu chu eng ang tak nge tia leiah tehkhin thu a rangkachak lunghlu, lunghlu tha mi tih eng a nia a vanah te lunghlu la awm fo te chuanin Tehkhin thu mai a ni tih kha hriat tur a ni. A nih chu. Chulai chuanin zawhbelhna kan ti leng e. I a then hian hei kan rin dan van ram khi tak khawi a maw han thlawh vawng vawng tur a maw a kan a ni leh an beisei a. Mahse ka ti lampang kha ni lo he leilung hi Lalpan a mite tan siam thar leh tuma chu zawk ah chu ni vanram zawk tur a chu te an tia khalai kha engtin nge in hmuh dan le khalai kha. Aw chu pawh chu tuna ka sawi ang khanin vanram kan tih hi Leilung a chei emaw, khi ta a ni emaw, saw ta a ni emaw tia ngaihtuah tur a ni lo. Pathian kiang kha vanram a ni mai. A awmna hmun tin van a ni tia. Hei hi kan chei emaw chei lo emaw kha kan buaipui ve tur a ni lo. Tih tawp a kha a ni mai. Aw, a nih chu. Chutah chuan a nih leh vanram han suangtuah han sawi dan tur vak pawh a awm rih lo. Tihna kha ni ber em? Ni ber. Aw. Aw, suangtuahna mai a ni. Umm. A nih chu, chuti nih chuanin vanram. Amah Pathian ngaihtuah tura dah tur a nia. Engkim hei mi a chei dawn a nih pawn a buaithlak lo va. A bak hetah universe ah a lo buatsaih dawn nih pawn Ama ngaihtuah tur a nia, kan buaipui ve tur a ni lo kha kha chu. Kan sawi thei a awm lo in. Aw, kan sawi thei a awm lo. Kan thu lo em. Aw, kan thu lo em ei. Sawi thei a awm lo. A duhna na buatsaih ka ti ang vel a ni chu tiraw. A tha hle mai kha lai kha ni e. Kan tih tur awm loh lamah chuan lo inrawlh buai teh viau a kha a hlawk lo kan tih ni ber in a lang a. A chatuan nuna kha hlu ber a. Kha bak kha chu Kan buaipui tur a awm lo e. Ani tak chu min motor a pe dawn che tia motor pek tur lama lo buai vak ai chuan min pek hun nghah mai lai kha pawimawh a ni ber tihna a nih chu. Aw e a lo awm thin a hahdam thlak bawk a. Tichuanin a nih leh hei a tawpna lampang atan han ti tawh mai la. Hei Kristian te hi min hmuh dan kan ti ang e. Nangni leh keini kha kan sawi hrang lo thei lo a. Nangni keini te kan ti lo thei lo a. Chuvang chuan engtin nge Kristian Tih te hi min hmuh dan kha han sawi ve reng reng la tha nge? Kristian tih hi chu aw nichin kha ka sawi lang zuai tawh a, kan ram lo hi chu ka sawi thei chiah lo va, kan rama Kristian awmte hi chu indona hmun rin hran Inngeihlohna hmun, inthenna hmun, kan rama an rawn phun dan chiah phei hi chu chhim leh hmarah pawl hran an rawn ding nghal a, ngaihdan hrang a lo piang a. Tin, tuna kan ramina a hman dan tak phei chu Isua hun laia thuhriltu dang an lo chhuak a, kan zinga an awm ve lo vangin kan khap a hrin tih ang chiah kha a ni. Inkhap beh hi kan duh vekin ka hria, pawl dang hi chu awm lo se kan duh vekin ka hria. Chu chu a nih avangin Kristian nih hi chhuan tur leh awh tur a awm lo a. Nichin khan ka sawiah khan a kan duham em em vek a, Isua hi lo kal se chu hei hi chu Kristian tih chu Isua hnung zuitute tih a nih ngai chuan hei hi chu ka hnung zuitute awm dan tur chu ni chiah lo vang a a rawn ti mai awm ang e tih kha ka hmuh dan a ni. Aw a nih chu. Tichuanin ni leh khalai khanin Lal Isua lo kal leh na Pathian Lal Isua hun tawp kan han ti mai a khawvel tawp kan sawi dan a ni deuh mai a a lo kal leh na te pawh ania nga khawvel tawp te pawh chu engtin nge khawvel chu tawp tura in zirtir leh in beisei dan lai kha ka zawhna hnuhnung ber atanin kan min chhan sak leh la kan duh ni chu. In lehkhabuah hianin chhuan khat liama chhuan dang a lo chhuak a lei hi rawh chu awm reng mai ti tawp mai a ni. Hemi Khawvel tawp kan tih hi hei pawh hi kan buaipui tur a ni lo. Nangmah kha khawvel tawp i tih hma lo thlen hma i nuna tawp khan awmzia nei chuang lo. Chuvangin khawvel tawp kan tih hi nangmah i tawp hma i nun Pathiana a awm leh awm lo a kha Pathiana awm a ni tih kha i hriatchian a pawimawh ber. Kha pawh kha kan buaipui tur a ni lo. Lir nghing a ni emaw, indo thuthang emaw heng hi kan buaipui tur a ni lo. Hei hi chu hman atanga history kan chhiar phei chuanin awm reng reng zawk a ni. Kan ramah phei chuan Indona hi a ram ralmuang ber state ah pawh India ram state ah pawh ralmuang ber kan ni tawh zawk a, a buaipui lo tur ber ram kan ni leh nghal a, chuvang khawvel tawp tur hi kan buaipui chen lo. Nangmah ah khan a pawimawh ber zawk ah chuanin mihring duh dan khawvel khawvela i duh dan kha tawp sela Pathian duh danin i nun kha awm sela, chu chu a pawimawh daih zawk. Nangmah a khawvel duh dana kha, nangmah mihring duh dana kha tawp sela, Pathian duh danin awm la, chu khawvel tawpa chu pawimawh daih zawk. A nih chu, chulai chu chuti nih chuanin he ke kan lo sawi fo thin khawvel Lal Isua lo kal lehna te kan tia, khawvel hun tawp te kan tia, kha lampang kha chu In sawi thleng chiah lo, in ngaihtuah, in ngaihtuah turah in dah ta chiah lo a, ka nun zel zawk a kha, Pathian nena inzawmna neih zawk laia kha in thlir lian ber chu a ni tihna a ni thei mai tiraw? Ni ber e, tun zel lo hi nakin hi tuman an um pha lo va, chuvang tun zela khawvel hi kal a nih avangin tun kha pawimawh ber zawk. Tuna i chian khan nakin i chiang a ni mai. Aw engpawh ni selangin nia tun tum atan chuanin Kha ti chin kha Pathleng a nen kan inkawm thei leh chu han ni leh phawt sela, nakinah ang emaw, han zawh ngai emaw, sawi tur tul la sawi hmaih te pawh kha la awm leh thei a, khang te la awm a nih chuan chun tun lo te pawh hi kan la ti leh zel turah te pawh han ngai la Pathian rem a ti nih chuan tikhan a tlangpui ang chu kan han zo leh tawh phawt a, han ngai la vawi khata kan han tih teuh hian a tam lutuk anga in lo ngaithla peih lo ang tih te kan hlau bawk sia, chuvang chuanin sawi zawh sen a ni lo ve. Sawi tur kha la tam em em mai bawk si a. A chungte chu kan duh tawk a kan han duh tawk chin kha an ni phawt mai sela, a rawngbâwl zela tura te chhungkua a enkawlna te, eizawnna te pawh a ni ang. Chutiang kawng tinrengah chuan Pathianin malsawm zel se, duhsak se tih kha zan inah hian kan sawi duh a, malsawmna kan hlan ve bawk a nih chu. A thlenga chungah thinlung takin hun tha min pek avangin i chungah lawmthu ka sawi e, in che lawm e. Aw, a lawmawm e.